trau thla ni khat April ni khat kan lo thleng tareng mai thla thar dam takin kan han chuang kai le a in kai hruai tu pathian chunga lom thu kan soi ani ole kan channel min lo hlut saka min lo ngai thlak sak thin tu te ka subscriber te chunga lom thu kan soi thar le a hei Iran lam in do na kan puang tamol mol maya boru kala so sang rep rep viau maya chu wangin kan la puang chun zom zel turanga yela an boruak khovel mi puin kan ngei ven tlang ania he thila hianin kan hriat angin Israel Iran US anin rol mek ania in beiton na lian tak a thleng to thlakhat chuang ani ta a voin hi ani somthum pathum na ani tareng mai tuna boruak lian tak in mung chho mek a chu kan puan fo ang khan US sipai te Iran leilunga lut thei reng ani na chu chuan in do na lian zok le kan kai zau zok anei thei turangai ani wang hian i ber maya Iran in Hormuz Strait andan cha mek hong turin US chuan ma hala a tho pui te puina Trump chuan an nge na maro chu a beisai ang chan na nei to rama te a mulem lo chu wangin Donald Trump hian nei to lama tanga puina a don tak lo wangin nei to na anin kar bo ruak po hi in do zo nulama chuanin a thalo viau mai thei ti ani chu wangin America sipai ten helai mun hi an lu chil turangai an ni chhota meka nia chu tengjon bo ro lian ta ko meka sipai thabik te US chuan a tir zel ania engemaw tan thleng to han la kal zel boka media ten Karak Island emo Iran ta na mun poimo tak maya be pui thlak na US sipai te hian kalpui tura an nga ya tuna po chumi ti chiang tur chuan US chuan sipai thabik special force kan tiang te commando angte antirani a Marine le Airborne Division na trangin partu parte helai biala kal tur hian deploy an ni kha chung te chu thilom dana ni a tin US hotulam po hianin operation an kalpui dona niang tirin theina turin hint emo chu tianga hria theina tur tong kam an ron nei ta zo zo bokani chu tiang chuan khovelin US sipai te hian ground operation ni rana kalpui dona niang ti chu an rin dana ni ta thup maya chutiang ani ta ka wang chon Iran lampo anin ring khop mai Iran po hian US sipayan ron lu ngai hian ring ta ni hian langa in buat seina an kalpui dan te news lama kan lo hmutan mek ani hi US sipai te churon kal ro se kan lo nga ka renge ti ten thu chua thar Iran lam hian an siama an video hun hung bera chuan Iran commando rual te an chetla live video ti chuania kan lo nga ka reng cheu ti in US ina sipai Iran leilunga tir lut turanga alan mek lai hian chutiang chuan Iran lam hian thu chua an ron siama video footage te an ron pholang chuai mai ani chutiang ani chuan Iran hian an hlau lo hle ti na ani thaya an vo pung po ani ve thei boka engpo ni se US chu Iran tan chuan hne chi rual an ni lova ama ero chu ko to patrang ani ve miau to wang hian an thayang anga lo hamlet chu an ti tur ve te po ani ome chutiang chuan ko to patrangin thei to pin Iran hianin US mun ma tele US ina ral thuam a chhop na mun base asiam na mun Gulf ram biala te be puan thlak ania Israel po Iran hianin ballistic missile zali somnga chuangin an be ta dera chutiang chuan be pui thlana lian tak Iran hian a kalpui ania atrian ram le alo tho pui proxy militia te po an omhle hlei thei bik lovani chuwangin helaya Iran a tho pui Iraq lama po Islamic Resistance den US mun ma han beina savio maya drone mountain be pui thlak nan kalpui all lova US ral thuam then khat KC 135 angchi thlona tuipur angchi te an bom chet thu te po kan puang ve nge hani kha tin kan puan fo tak ang khanin Lebanon ram chunga Hezbollah te an chelian thin khop mayan ni hianin Iran thlopna atan Israel an lo be ve mek boka chutiang chuan ni tin mai hian Hezbollah te hian Israel lama rocket le drone an kap lut de reng hania ral thuam an lo langa hle mai ti chu an che dan na tang hian alang chiang chhozel bokani chuti lai chuan kan puan tak ang khan Israel atanga ke em sang khat zariat borvel zeta hla Yemen a chuanin helpol ro thap tak mai Yemen sarkar kitlu a an khopui sana lu a Yemen hosakna roktu ti mai ti ang helpol hosa an ti mai Houthi te chuanin Israel an ron be veta ani kha Israel lama ballistic missile han kap lut vele nual ta a nikum masalama Israel nen henin beiton alian tak Houthi te hian an local pui to a kha
an bei pui thlakna wang khanin helai Gulf rambial longkal te po abuai pha veo maya tuipui sen Red Sea tele Bab el-Mandeb Strait ta longkal khovel sumdong longkal the an bei thina kha wang khanin US le athopui sarkar engamozat khan helai tuipui Red Sea vela Houthi te chetna ti top turin patrol longte antir kwala chutiang zonin malakna dian tak tak khan local pui to a Houthi te pon bom run nual to ani kha Israel phei chuanin voisom pakwa zat Houthi bei hianin indo thlona ram mutir to a an roi tulok berber te po lo da tha to ani kha mara chu Gaza a indo na Donald Trump kai roina hnuaya inka haina yani nu khan Israel an beina chu Houthi te hian an top san taria tunin dona hian an chedon lobe motila in an ngoi ring nuwa hei karma sa tang khan ral thuam mangin Israel an ron bei vele tan ta hani Israel chon kil thuma tangin nazet zetin bei pui thlak na tuna hian atok meka bei ron na atok meka ya Israeli air defense te an ha chol man meu lo chu hani ole ti chuan le US chuanin asipai te Iran atir lut ngai don nia alan mek lai hian Iran lam anin bot seina saviau ni hian a hriata karmasa kartop lam khanin Iran chuan sipai maktadoi tela nei thu tele chung chuanin US force te anlo beidon ani ti in helai Iran hi America sipai an ron lut ani chuanin America sipai thlan muala kan siamang ti khop khanin Iran speaker phei chu atong chuak ani kha ni zan lama Iran hian footage an ti chuaka an commando te an chet vel na US an lo ziale an ram chunga US sipai ron lut tur chu ngak thlel taka tuna an thlir mek thu an nga mek thu te Iran lam hian thu chua an siamin an commando chet na footage te an ti chuak chuai ani tuna hian kan ngak ring cheu ni ti in Iran chuan thu chu an siama Iran elite commando te chet vel na footage ti chu ani Iran chuan indona lian tak om mek lai le indona ina kar nga na athlen mek lai in 82nd Airborne Division American paratrooper sangtel Middle East a anthlen mek lai hian elite army commando Iran chuanin an chet vel na footage an lo ti chuak ve mek boka United States sipai 82nd Airborne Division tele Marine te kan ram leilung an ron lut ani chuan kan dim don ho lova zirtir na kan lo pe don ani helai an ron luna hmuna piang chu an thlan ani ngal zel don ti in Iran lam chuanin thu chu khong takan siam rup mai Iran sarkar ne na inzom press TV chuanin video hi ati chuaka Iran sipai te hi special force ni in an langa America sipai te ma chon turin anin peito thu an au chua pui boka anin rin reng to thu an puang ani he video clip a hian ronkal hnai ro come close ti in ronkal hnai ula ti in anin rin zia Iran special force te hian an pho langa helai biala hian ground operation US te hian an ron nei don ani chuanin direct in kanin ma chon don ti na hania chuwangin indu phat chuan ronkal hnai mol ro ti in Iran lam chuan thu chuan siam Reuters in a tarlan danin US sipai tra elite 82nd Airborne Division atanga sipai sangtel te West Asia han thleng tran to nia soini ama khan Marine ho an lo thleng to boka long thatak tak tuipuya tanga khomwala in khal kai theina angchi amphibious longte nen an thok thlarup mai ania America sipai thabik Middle East thleng tura an ti te an thleng kim tran mek nia soi ani awang hianin boruak lian tak chu hanai ta ni in a hriat ani chu wangin Iran po hianin thu chua thar siamin propaganda video angte an sipai thabik ten an ron phau chuak ta ania President Donald Trump an Iran nena inbeina tur kong ahong hi US tan chuan anin chhir viau don ani ti in Iran lam chuan an soi North Carolina a Fort Bragg paratrooper te hi America sipai Fort Bragg te hi Airborne Division changa lak khom ni in media than khat te hi chuan an tar langa mara chu 1st Brigade Combat Force atanga ronkal nia soi hanni Marine Special Operation Force le support unit dangte po anjinga hian an tela Marine ho hi chu ma khan 31st ho khan lo thleng to 11 expeditionary unit te po an thleng bok ani kartop khan US Marine sang ni zanga vel chuan helai bial hi han thleng to bok sipai US ina tirzinga hian 82nd Airborne Headquarters atrangin logistic support le personnel le brigade combat team te tuna hian an tel US official chuan Reuters a hril danin Iran rama sipai tir chungchanga hianin engen ti don ti engma ti chian la
ni lo thu a soi thunga ase atula ni phot chuan beipui thlang na zau zok le ground operation kalpui thei turin anin buat sei ti ero US official hian a soi thung Teheran atanga thucha Iran sipai ina fu te santi chua hianin Iran lamchu anin buat sei na sa hle ti alanga Teheran hian tunin dona hi borua ka in be ina missile drone thlona chutiang borua ka in be ina chu leilam in dona achang don ti na hani ti in thu chuan siama chu direct ka in ma chon theina turani chutiang tur chuan anin buat sei thu an puang Iran lam hian US chu chelo turin vau khana na takmang khanan lo vo to an lo hril to a ma dei to khan kanram leilung an ron rapani chuanin chiat na lian zo kena zui don hanti ni kha Iran official le military commander te chuanin US in leibe pui thlakna ground operation kalpuya anram leilung an ron lut ani chuan phubalak na lian tak chuan a chhun zom don aron lut ma sa piang chuan poi hanti don ani tin vau khana han lo thon Iran state media the chuan project readiness kalpuin chutiang chuanin malak na a thathayang ber an kalpui thu te han puang bokani kham cross tin video a hianin campaign au hla han ti chuaka Iran sipai te chu indona engkima in pei turin Iran sipai te chu indona engkima an in pei to thule indona zau zok po ma chon thei tura anin rin thu an soi ani US sipai Iran ram chung an che thei mai turanga yani lai mek hian US chuan diplomacy jungchanga po lian takin malak na kalpui ni na lang boka point sompanga Donald Trump ana aduan indoti topna Iran in apom thei ani chuan ground operation nei kher angai don lavatin Hormuz Strait sutlang kher po angai don lovani chu pom turin Trump hian Iran adua amai ro chu Iran hian tuna chuan an la hoilo viau ni na langa US pom tur point panga an duang chuak veta zo ka ni kha thu thar bera chuan US hi ground operation kalpui turina in buat sei em ti chungchanga hianin ground operation a kalpui ngei done ti fin fiana emo thutluk na emo approval emo engma alom hri lemlo media thuleng wa khi halani ria mase Iran hi chuan US sipai te hanlu an ring viau ni ngei turani come close ti in vau khana lian tak an ti chuaka ni US po hin hetianga ti hi angai na chin tam tak om ve a ral thuam hmangin an bayara la khata tangin missile ten le thlona hmangte pon an chuna sat viau to ni Israel pheichon Iran a hian bom sing khat sang thum zatan thlak to a US po hian target sang ko vel an kap to ni an in soya Israel ina Iran a beitur lis an ti chua zong an chut chiat to thu an puang rup mai nge nia chutiang chung chuan Iran lam hian tlom an la tum lem lo nge ni an tlom thom om hriat engma alo om lo wania chuwangin chutiang ani chuanin rei tak indona po hi kal thei ania chuti lai mek chuan Hormuz Strait an lo khar bok nen chumi su hong tur chuanin mala ka lo ngai ta a chumi tur chuani we sian tho pui tu ma nei to rama train be sei anei to lem lo ama hian ma ala don chu ni taber maya Israel na pui bom bok tura ngai ta ela chu hein dona ma chop chu ani tamme ka boruak ero apun lun chot tura ngai ani o kan soi ta sa Iran lamina sipai thabik anti video an ron ti chua chung chang hi tuna chuanin international news lian ber ani tamme ka nia chutiang chuan Iran hian US sipai special force ten lobik lo zian pholang chuai nia Iran special force te chu tu tengen ni tip te po han hriat a chakom khop mai Iran hian special force unit engemaw zat an naya Iranian armed force atangte police atangte ten IRGC lama tangten elite force angchi sipai thabik abika training nei abik operation engemaw kalpui tura abika duan ho hi engemaw zat Iran po hian an nei nge ya chu tuna an ma chuan ve mek chon ni bokani commando unit te ranger training te corps strong marine train te tin frogman an tiang chi train te tiang chuan engkim mai han pal tlang vekania chu tiang thena sang tak nei anga ngai han ni ve thawani Islamic Revolutionary Guard Corps atang te hianin bronze panga an oma elite khut force te po hi an special force zinga mi an ni a extra territorial operation kalpui turata na du thu sam an ni ve thawbok tin Saberin battalion hei hi Saberin Takavor brigade tia soi han ni boka chung hawa chuanin 110 Salman Farsi special operation brigade an oma 33rd Al Madi airborne brigade an omboka hei hi Iran a chuan an mingthang ve khop mai tin Iran navy hian special unit marine han nei bokani army a hian Iran hianin battalion engemaw zat an naya tin special force anga duan tam taka omboka chung zinga chuanin 23rd Tavakar division
te 58 Tavakar Division atang tele 25th Tavakar Brigade atangin anom boka 35th Tavakar Brigade Base hi Kharmensa oma 45th Tavakar Brigade Base hi Suktara 55th Airborne Brigade Base hi Sirafa te chutiang chuanin 65th Airborne Special Force Brigade anom bokani Islamic Republic of Iran Navy hau hianin Marine thatak mai Commando Battalion han nei bok nia soi ani 1st Marine Brigade an naya hei hi Bandar Abbasa anin kula hei hi US Beitur Lis a chhop chhuwa zinga tel nia ngai ani tuna hian khovelin US sipai te Karak Island lut turin an ngaya maro chu Karak Island chau ni lo hianin Iran ta na hmun poimo tak mai om nuala chung zinga te po chuan Bandar Abbas mun te po hi omma chung chu US te po hian an pal lut mai thei ti te po ni chunga chuanin 1st Marine Brigade Iran chuan an da 2nd Marine Brigade hi Bushehara oma 3rd Marine Brigade hi Konaraka Iran chuan mun ma ape a chutiang chuanin Iran lal nei hun lai ti mai tiang sa hun lai khanin Navy training na naval training hi lo duan chhuat to ni a Soviet Union spatna chho nen training thatak te pon lo nei to tin British Special Boat Service ho tenen po training an lo nei tlang to chutiang chuanin Iran po hi Special Force lama hian an mi khwal lo viau mai Iran Police a hian Law Enforcement Force of Islamic Republic of Iran an naya chuta chuanin Special Force Iran Police te po hian thatak mai an nei ve a chu Yagan Vijay ti in an nia chu Anti-Terror Special Force ti na hani kan hretang khan Iran Commando te hi IRGC atang te Iran Army atang te Police atang te Navy atang ten Special Force Commando hi an ania chung chuanin unconventional warfare anga te chung zinga chuan Saberin Battalion ho hi an thaw hloka tin 65th Airborne Special Force Brigade Iran hian an naya chung ho chuan matong tu tur an ni IRGC Commando Unit an oma IRGC Branch an oma ani sang khazuko somsari pakwa Iranina Islamic Revolution nei nu tuna Islam sarkar kai hruai nan noi anom nu atang khan he branch din ania Siberin Battalion hi an most prominent le special operation kalpui tu zinga chuan an mingthang ve viau mai tin Artes Special Force an oma hi 65th Airborne Special Force Brigade atanga ni in aminga Nohet Brigade tin an soi mai thin tin operation and training elite unit te hian training khirkhan berber han paltlang ve a tin operation engemaza tan lo nei to a training te Syria te Iraq ate an thopui Iran proxy militia ten and training te an lo nei tlang na sa to bok chip cher zokin kan soi lawanga khatiang kha Iran commando nei dan chuan ni a engzat chiang an nei ti hi source kan han muzo mai lawa IRGC Army Navy le Police atang commando engemaza tan neya an commando belkhom hi singtel zat chu han ni ve harin ombokani khalai kha chiang taka han hre theini tur source kan nei chelo ani ole Iran lam chuan in US Special Force te tuna Elai Middle East Belaron thleng mek te Marine ho tele Airborne Division atanga paratrooper ho te lo ma chon tura anin rin to thu han puanga neya ronkal hnai ro se te en thu chua khong tak magen an lo chang le tat lo muak mek ani ber mai o tunla hian Israel Parliament chuanin dan poimo tak mai an pass poimo tak han ti ila Iran le Israel mel matan chuanin wathalo tur tak le ngayom tur tak thil han pass ve a chu an mel mate Israel mi thina emo chutianga beina lian tak ain nam hnoi an man ang te chu khailum ve theina tur dan an siam thar nia soi ani Israel mi tha emo chutianga thiam lo chantir Palestinian te chu remna na ta khailum hial khopa remna pek thei ani to do ni in soyani a parliament a hi pass ani tani Israel Parliament chuan Palestinian te chu poi khoina thlen tua thiam lo chantir te chu thitura remna pek theina turin dan an siam thar nia soi ania Europe ram le right groups te chuan hi an soi sel na sangal viau mai hedan siam hian Israelina an op West Bank a Palestinian te chu sipai ko tin firfiak thil ti anga ngai angchi te tharum thona le beipui thlang na lian tak taka in nam hnoi thiam lo a chantir to te remna tan khailum thleng pon an rem thei to don ti na hani bila tarlen ani danin thi tura rem te chu mun rana da an ni anga phalna nei mitlem te chawin an tlo thei to dona remna pek ani atang ni somka chungin ti hlum tur te hi chu ti hlum ani don hani Israel hian thi tura remna hi an mang klem khop maya
exceptional case a chau man ani nazi in dolai khan misual tia Israelina ansoi Adolf Eichmann chu Israelina ati hlum hun ber khania kumsang hajuga samruk pani dei to khan ni le ngal National Security Minister Bill Thorpe tu chakber Paul Itamar Ben Gavir chuan hei hian herua manna hnuaya hian nga thata ka tho thei ngei ga beisei thi tura chung thu rel hi khai hlumamo electric cherak ti hlumemo chutiang chuan dur thlan tur om thei se du thu soya Security Committee chuan he bill hi karma sa khan vote mangin an lo buk to a voina tang hian firfiak zong hian an hretawang khovel pumpoin hrero se 2 point Israel mi nun na la se Israel ram chuan an nun na ala ve ang ti in Ben Gavir chuan a soi an pas dan taka phei chuan in Palestine an te tan chuan he bill hi appeal emo zang aina lan ti remo chu tiang chu thei don lo nia soi ani Israel ram chunga tang te thu boi ngai tu mek tu na ngai tu mek te ero remna tan dam chung lungin tan tir thein ni don thung ani right group rang te chuan an soi sel ngal chu a Israel right group thren khat te pon hian soi sela Association for Civil Rights Israel mi te chuan soi selin Supreme Court a appeal an tum thu an soi bok Palestinian President Mahmoud Abbas chuan he dan hi international law kal hul hualani chu wangin siam thatangai Palestinian mi te ti hlum tum na bilani ati ole ni somthum kal ta chung khan indona helai rambiala hian a oma February ni somni pare da tang khan voin thlengin thom ala re lawa boruak lian jok en mung mek po om kan puan to kha ni somthum kal ta chung khan target sing khat sang khat chuang kan kap cheto ni ti in US top general chuan a soi US Defense Secretary chuanin Iran rama sarkar in thlak dang lamna tuna hian a thleng tan to ni na soya anram throi tu te chu an thlak ta ka te ai khan tuna chuan an fing to ni tina soi Trump ne na inrem na siam anrem ti lawani ero chuan US sipai chuan he nor na hilian zo kena kalpuyang ti in US Defense Secretary chuan a soi US Joint Chief of Staff Chair Dan Kane point hemi chungchang a hian thu chua siamin update pe in dawlong za somnga chuang chu Navy in hotling takin kan kap cheto ani tina soya ni somthum kal ta chung khan target sing khat sang khat chuang an ka chet to thu US Joint Chief of Staff Chairman Dan Kane chuan a soibok US Air Superiority asan chhojelo wangin B-52 bomber te chu tuna hian Iran ram boruak an thlok thei to a hian targeting option lian jok zau jok a hong ta ni ti in Dan Kane chuan a soibok Iran van boruak an thlo theina chan nia soi chu Iran Air Defense an ka chet sakna sat to wang ani ber mai in dawtran tira tangkhan Israel phei chuan Iran Air Defense an han thlur bing hal zara Iran Air Defense system tam tak an ka chet saka chutiang ani chuanin Iran van boruak a ron thlok loka phlathei tur angchi assets poimo tak mai Iranin Air Defense anei te channa sat to wangin tuangin anram van boruak a ron lut ral thuam loka thlangna tura hianin an pachhetran ta viau ani ber mai Iranin rambial hrang a bei pui thlakna akal pui chhun jom zel thawa Central Israel a hian cluster munition Iran chuan ni zanlam khan a kap chuak len sa viau maya he thu bo cheilai thleng hian mi pariatan hliam to kan pon thin ta gang khan Iran hian Israel a ballistic missile zali somnga chunga kap to amaro su Israel hian an lo kap thado zel za som ko pani an lo kap thazel ang anei kha chuwangin heng ballistic missile an ka lu zali somnga atanga azad ve borvel zeta hianin cluster bomb cluster munition Iran hian a vu ania soyani thin ka he mi chungchang hi chu kan puangun to viau me cluster munition chungchang te po bom te takte te timai teang a kha boro ka hanin phu dar choi mel engamazat kem sombiala te hanin phu dar ne chu atlak van do yang khani top mai loka thlak hlei theiani to lova civil ta na poi a dozo nu thleng pona puak lowat lol hi a puak le thei chu wangin hei hi hlom na pakhat chu nia Islamic Republic of Iran in the Middle East rampuma bei pui thlana chhun jom zel kara hian Iran ballistic missile mangin Israel chhimlama bei pui thlak na ni zan lama kalpui le nia heta hian he thu kan bo cheilai thleng hian mi pariat chuan hliam towa Israel chuan thu chu siamin Iran hian cluster munition a mangani anti Central Israel a chuan ballistic missile lo thlok an lo ka thlak ke them le chumi naron thlo pui cluster munition per darin mi engamaza ta hliama in a chenwal bokani bane braka te raman gana te petatikwa te he chiat na hian ngong anaya fute salan dan chuan chiat na hi thlengnual mai kar te po a chhia kanga in thren khata chenwal bokani a mai ro chu Iran hian Israel a beina
atinep tial ni in alanga Israel in hei hi an chin chia dan ania Indotran February ni som ni pariat le khami kar khat chung khan chuanin Iran hian Israel a baina viau maya amaro chu Gulf lam beitel angai thina wang hian rinai tak chuan Iran hian Israel hian beilo zoka kan soi fo thin nang khanin Iran hian missile zakap chuak se somruk chu Gulf rambiala somli chu Israel a chu tiang roi siang do chuan a chut thei ome tun a phei chuan hei indo ni som thum borvel an kalta a nitin missile somatanga som panga vel Iran hian Israel lam hoina ka panga chut ani to nge ani Indotran tir line na khai khin phei chuanin za asom ko vel chitin atlan yam to ani Iran missile manga be pui thlak na wang hian Israel rama mi som parukan thita a West Bank a Palestinian mi pali an thitel to bok Israel a hian mi sanga zanga vel chu pui khoina wang hian an chena in ti chiat sak awangte an chena in a chiat awanga mundanga in son te ponom to bok ani o video masalam nimin tlailam khan kan puang zok to US in be pui thlak ni lian tham tak mai Iran nuclear hun ma akal puya bom chak tak mai paun sang ni zetarit ang chi GBU bom angkha US chuana manga hetiang hi lei hnoi khor chiat na bom angkha ani leya alut zeta chuta apuak chau thin Isfahan bula bunker khong tak US bom hian a khor chiania soyani a kang mai na takina chuak zui boka anu ma hi rap thlak viau nia soi ani bok online footage sa chuanin US na GBU thlak paun sang ni zeta thlak apua nu hian puak chhong a oma secondary blast a oma hemini wang hian US hian an ral thuam dana hmuna deng chetel ni in an ngai ani helai Isfahan nuclear mun hi zun sanele som ni panga khan Israel nena ni som pani chung Iran in dolai khan US lam khan lo beitoa nuclear site pathum an Beijing a pakhat kha ani nge Iran in khata khan uranium enrich engemaza ta dani khan an ngai ania chuwangin tuna po hian Iran in nuclear enrichment anei kezi engemaza ti heta hian da thani university an ngai ni na langa chuan be pui thlang na chan pakhat po ani helai mun ni lo mun danga po Iran ram le ram bial engemaza ta be pui thlang na thleng boka Iran marlama chuan an khopui jan zana Shiite congregation hall a be pui thlak na thleng mi pathum an thia mi som pahnian liam bok ni in provincial office chuan an soi ani Iran health ministry official chuan in nimin lama in baina khan Iran media te a hril danin Kesam Island desalination plant pakhat chu thlona manga bayani thu apuang hei hi water desalination plant ani a kan pontak fo bang khan henglai bela hi chuan in tui awanga oilan nga ang ai hian tui awang thungani an tuin te hi tui fin riat tui an hlit fim ani tlang puya groundwater hi tlema zong an nei ve boka chutiang chuania anni hotan hi chuanin water desalination plant ti chiat hi thilpoi to pani an tui hlit fim na mun ania tui fin riat tui aldan te ju kan thria mi hring ina tana tlak hawlova in thei tur hian song bol fe angaya chutianga an song bol na mun water desalination plant hi anin be sak tanual mai maro chu hei hi sarkar tam takin tha han tilawa UN me upona khapa chuwangin tuin tur emo an tui thlitfiam na mun be sak hi chu mun ni mun thum vela a thleng towa Iran hian in baraina khanin an tui thlitfiam na mun kha lo be sak towa tuna hianin Iran a hian be ani vele ta ani chutiang deuh chau chu ani ria in the wakal chhozela hetiang water desalination plant anin be sak chhozela ni chon mi hring torna raphlak zo ka thleng lawang ti hi soi theilo ani he beina hi Iran lam chuan ron komenin US le Zionist sarkar hian civil center beya chuwangen cancer dona angchi anesthetic angte le specialized damdoi siam tu company lian ber te mun ma ati chia a damdoi siam na line poimo a che na sa hle ti in Iran hian eksa thu chuan siam nge ani o thu thar bera chuanin Planet Labs BBC San Francisco a mun pui nei chuanin satellite thlak an ti chuaka Iran a US Israel be pui thlak ina ngong anai ziate anan ti chuaka thlak an the dar boka an satellite thlak atanga landan chuanin Iran a hian chiat na lian taka thleng to reng mai ni hian na langa hei lo theilova Israel pon khani china kan soyang khanin bom singkhat sangthum zat kan thlak ton tia US general chuanin target singkhat sangkhat kan chu che ton ti boka chutianga ni chuaning wange Iran a hian chiatna a thlen lo te lu lang ti chu ani zok ani ei thlaka satellite thlaka landan phei chuanin Iran an mun ma poimo hi tam taka che to nge ani chungjinga chuanin
Iran military base mun rang ranga chiatna thlenga missile siam chuan te missile and stock te air defense mun ma te tiang chuanin IRGC position rang volunteer paramilitary force tele basis mun ma te a chena savio nia soyania Planet Labs Laboratory na thala kan ti chua chuanin Bandar Abbas a hian Iran major Iranian military port anti chuda chuan chiatna lian te ka thlenga helai mun hi Strait of Hormuz thunjom tu port poimo tak ani nge Iran inan man tangkai ani hei hian Persian Gulf hi Omana apo boka Arabian Sea tenana in poa chulai mun Bandar Abbas longchol mun chu Israel chuan na takina beinia soyani a US pona chuzui boka hei hi a chhevio ni in Planet Labs Laboratory atang chuan a lang thei bok ani US Military Central Command chuanin Iran naval asset chu na takin anbe ni in an soya anbe na wang hian Iran longsi pai chakna atlan hiam vio to ni in an soi Iran long hi zatsuang an kap pil to ni in US military te chuan thu chuan siam bokani Israel hian in Parchin military base kha march ni ruk khan an bom hania khata khanin Iran khan chiatna lian te kan tok ni in tuna satellite thalaka hian chuan alang khop maya alang sar khop maya building thanem taka chia Parchin military base pon Tehran capital thlengin hei hian a hmong tel nia soi ani International Atomic Energy Agency chuan in Iran hianin helai hmuna hianin nuclear weapon alo test to hialem ni tin an rin helpha hial nge nia soi ani Parchin military base kha Iran hian ral thuam rang siam chuana ta na hmang ni an soya development kalpuina ante tiang chuanin ral thuamata na component poimo tak siam chuana nan hmang ni an soi thungani tin satellite thalaka trangalan dan chuanin 5th Fleet Headquarters Bahrain na chuan chiatna lian taka thleng boka Island Kingdom of Bahrain a hianin US Navy 5th Fleet Headquarters oma heta hian Iran beina wangin helai base a po hian chiatna lian taka thleng US military base baka oil installation akang chia ni in alang boka Qatar Al Udeid Air Base helai Middle East US base lian ber chuan chiatna atok bok ni in satellite thalaka tong chuan alang chiang khop mai boka Iran beina hania Qatar Al Udeid Air Base a hian chiatna a thleng nual ni in soyani tin Saudi Arabia Prince Sultan Air Base a po chiatna a thlenga tin UAE Air Base a te po Iran beina wangin chiatna a thleng nual ni in alang bokani tin France Naval Base Abu Dhabi mi chu Iran hian a beitel boka heta hian building tren khat achia ti thalaka chuan alang bokani ole puandon chuan kan puang seng hrilo hanile phot mai sela in dona local zel maya borok lian jok thleng thut thei ani reng mai iwa sipai thabik te tin satellite thalaka trangalan dan chuanin 5th Fleet Headquarters Bahrain na chuan chiatna lian taka thleng boka enge thleng zel don le kan langai chang zel turanga ila he channel atang hian in long event zel don nia du tok le photang